Krista a thil siam thar ziak tu sang te Ronald Korin thon ni bunga chang som pasari chumia wang chuan tu po Krista a om chuan thil siam thar alo ni a thil hlui te chu aral ta a ngai te u alo thar ta eng anga sual khur thuk lo dai to po ni la Krista kan sual tlan tu rin na chuan fela ruat kan ni to fel ve dewa loin ria po ni thin mai la Krista a lo chuan kan chan tur chu chatuan thina ani sa thin hrim to ani ma se Krista a pathian mangai na lo lang awang khan crossa a thina chu kan sual putak sa kan mi hring hlui thina a min ruat sak to in a tho le na a chuan nun na thar nen kai tho ve kan lo ni to ani kan fel na ni tura Krista pathian in min ron pek rin na a chuan thil siam thar kan lo ni to a pathian in kan tun manun a chui to lo kan sual na le bo chet na ta chu min thei hil sak vek to zoka thiam changa ruat kan lo ni mai to thole Krista chu a thiang hlim angin keini ama ring tu te po thiang hlima min ruat to a pathian ma a thiam chang kan ni pathian min mangai na tho hi a hlu in a ro pui ani he siam thar le na nun nei lo hi chuan tu ma in pa nen an thleng lowang hemi chang tur hian lalpa a rin na kan nga hi a tulani a thi na a kan thi ve a tho le na a kan tho ve to chuan churin na chuan nun thar min pe to si a tu ma ni fel na nia kan riat te mangin pa nen thleng thei kan om mi lo suala kan lo tu vek to a pathian thin urna no leibuak na mai tur kan ni ma se kan sual na te anga min thung rul lovin Krista a chatuan nun na min ron petazok ani kan thiam na le fin na a nei thei ani lova kan nei ro suma le thei po ani heklo suala tluvek to te rem ma bak mai to ten thiam kan chan le na tura pathian lung oina om chun chu afapa Isu Krista chau hini in ama chu aringa piang an boral lovang kan riat na mai hi chuan min ti war ngot thei thin lo kan riat te rin na a kan nun pui hi angai ani thil siam thar thiang hlim le fela Krista a ruat ni to rin na chuan sual min kalsan tir to thin karing tia suala la poisa chuang mi lo chuan Krista na tho aring lova siam thar na changtu po ni lovin anun hluya chuan ala khosa kwal ti na ani dona chutiang mi tan chuan mi thiang hlim te zinga telve arem don lo khodang emo mundang siam ani lova Krista nei lo tu te chantur ka ta kang dila chatuana ngai sak chu ani mai to zo kang Krista a pathian in fela min ruat to na a om turin ama a intulu topang u Galatia bungruk chang sompali le sompanga kei ero chuan kan lalpa Isu Krista cross lo chu ka chuan lo tur zia mai chu chumi zara chuan khovel hi katan khen be in aomta keipo khovel tan khen be in ka omani siam thar le na lo chu sertan hi engma ani lova sertan lo po engma an hek lo lalpan malsom chewro se